mei chepakat kumsum thum pariat mi lai ni to chu sexy taka in thuamin mi parol thar tam takte omna college cha chuan a chuang kaya rin lo kang nge in apian le in thuam na te chuanin college mi pa te ho mi chu ala chiang kher mai building noilam pang chu pan thazelin abial pa rol thar tan tirte kumsom pakami chu muturin akala bla thazara chuin abial nu in thuam dan chu ra khata tang hian alo mungal chata abial nu du tak chu amit mulian puya mengkwal chung chuan lo thlir de wang wanga soimai tur po a hai cham hle ni eli si chuin bal thazara chu art so anei na hmar kalpui turin a soma bal thazara chuin phur fashion alo changin chu tiang so a akal ve zeu zeu to thu chu alo soi ve luama ti chuan eli si hne na mang thana thu chu hlim sang hian a soya ankal sang le ta ni eli si chu fashion magazine editor ania a hnuai na thokte ho tura mundanga zin chuak turan ni ma se thlona an chuan lai chuan papakhat kum upavelam to hianin eli si chofiam thuti tak deuh mai hian a chei buai renga anin to ema wang chuan abula ding tlangwal pakhat chu abula chuan a pot thu hnoka ti chuan abula thuve mai turin a shila chupa ming chu balthazar ani in architecture zirlai ania first class thlona a chuan nama sabber ni nge bok chu wang po chuan balthazar chu a hlim ngang maya a thut na te chunuwa mate in a infiam kwal pui ta renga thlona chu trum fel to in alice le balthazar te pani chuan an hming te chu anin shil tona balthazar chuan thlona chuada chuan flash drive hi a char lol maya alice chu kau ngal vatin ma se ani chu thlona atang chuna lo chuak fel man to a car la in a local chuak chi bok van doi thak takin balthazar chuan aban man talova Alice chu atna a chuan le de to in a aya thok tur an omti thom chu a sheta a an how to pa nena chuan an chungchang soipui tur chona luta ma se an how to pa chuan in Alice chu a in sum thailo zok thu le khwa khir thailo ani zok dei thu ta chu alo shila kopui pariat lai mai chu alo nei to a mi pa panga le mai chia pathum pasarata na lo nei to chu lo ni in tuna chuan kopui nei lovin a om le to a kumriat kalta dei to a in then to an ni hlom tuna chuan engwak mai thlak dang lam ala om to chuang lova ma se a hna a chuan hlo cham fawin mi puite be se ang ape thei to me lova elise chu athusia tak te chuan atilung ni lo hlea tin chu baka a flash drive omna a she chuak zo box si lo a assistant in note alo nu chia chu mo in balthazar chuan flash drive chu alo char thu hi alo in ziaka man mo taka phone kal vatin balthazar chu disco na hmuna hian alo om meka Elicio asiat chuan chan mumal po omlo chuna zap ngal ta ema Elice chu balthazar te omna hmuna chuan thleng phei vatin balthazar chuin aban ve pa chuan alo kawa Elice in tuna shi chuan flash drive chu balthazar na keng lawani ti asiat chuan arang thei ang bera flash drive chu pekir vat turin angena ti chuan balthazar chuan in shwai ho chu atum ve tangota a scooty pingat omna chu thlengin Elice chu duat takin helmet chu akhom tir boka chu tianga helmet anin khum tir lai chu Alice hnuai thokte chuanin an lo hmuhlau maya an tha chu lo lak sakin an rin thu an lo soidun nak naka reitok fang balthazar an flash drive azon hnu chuan a hmuta nge nge a Alice hna chun apakir le dani Alice na kalsan hnu chuan balthazar chuin an hnunga chuan a zui chuak ve ngala zam tak chung chuan coffee in pui tur hian a som le shamani Alice chuan balthazar omdan vel chu shethiam thuain hetiang tur chu ila naw lutuk baka kanin zui lo hi atu ve ve tan po hian a tha tin a chang ta a athu soi chuan in balthazar chu atin nual ngal roya atu ka chuan Alice chu anapa ngai chuan a kal le to a thoktu te zinga chuan a mel shiat ngai lo chu a mu ve hlol mai ani na taka chuan chu nu chu assistant lek chu lo ni in ni zan lama an thalak te chu thoktu dang zong zong te chuan in an lo mu vek to a ma se chu thil chu an boss chuan in alo lom phian ta zoka Alice chu hmangai na lipuya a ai kum somni de no panglaka aluang liam ta ni anga chuan alo ngai min ve mi ani Alice chu a thian pa chuan thu tha lo shilin a fui pa areng boka a hna nei lai avon reng theinan balthazar chu liam ko chhun zom zel chu atum ta zokani chumi ani awang chuan a hak ngai mi alo thuam te chu in bel chuakin balthazar mitla thei tur ang ber chuan a in cheya balthazar hena chuan kalin zan lampanga so an nei na hmuna kalpui tur chuan a so mani Alice chu zan laia chuan harin kongka chu a honga balthazar chuin Alice bana chuan vuan ngalin in kai buan chung chuan chunglama an lut ngala
a hmeichhia zawk po in dana lo nial po tum ran chuang hau lovani hun rei tak mal le khohar taka a om hnuin tlangwal pakhat chu a khuma tawm pui le theita a an thom te chu du'a in a lo ringa konga kal an then oma mi te chuanin an lo shepa a Elisin Balthazar a hruai tel ve na chan chu a hna nei lai chu chel chhun zom renga du awang ani Balthazar chu Elisin thuam dan dum hlap chuain a hi playa nalati hle soimei turpo a shelova a chiat lo thu chu a soi ve ta top mai zong ai chuan rol thar tan tirte po hian puiting tole upadeu lamte hi an hmangai theingot lo ti na emni ti in kanin zot ngal ni se Elisi chuin Balthazar kor ngong fel lo te chu an siam that saka chu chuan midang te mit muwa in ngaizawng tak tak anga alan dan tur chu anem nget zual sot ton ani Elisi tan chuan lemchan na maya ni sia Balthazar nuam tilu tuklam te chu thlerin Elisi chu azak ril ru hlea Elisi chuin a thian lemziak mi chu a theina ro pui tak te awang chuna fakvel chiama chuti lai tak chuan Balthazar chu in tur keng chung chuan alo kala amit tha ang ai ro pui vak lawati thu aron soya Elisi chu aza zela chuan alo nui vak vakani so an nei zo nuwa chuan Balthazar chuin Elisi chu nihlia phiana zona Elisi chuin a phone changin Balthazar pon alo ngak ran boka Elisi chuin a fanu damdoi in lama awm thut thu ashila ti chuan Balthazar chuin karlo tan lai chu tidingin Elisi chu akal tir ngal wata ma se Elisi hianin dot asoyani ti chuan Balthazaran a passenger po chua tak ringot pa nera chuan ani hliap khum lai chu apetangota nidanga chuan Elisin Balthazar bok chu runway so anei na hmuna chuna hruai le a chuan so chu an ngai thu tak hle a achan chu group president chuan so chu aron chim ve wangani ma sele so an nei lai mek chuan model pakhat chu chasual palin atu ta hlau maya Balthazar chu man mo takakal ngalin model chasual chu akai thawa president chuan an che dan le hoi homna te chu alo mu ve veka chu tiang thil te po chu Elisin tum nei ra na ati tir chu alo ni so nei chun zom zel an la duwa an ho tu pa bula chuan Balthazar chu a hruai tel ve zel Elisi po chuan midang te ho chu zo na zo de urangin a thil tum te an chiat chua amwal phau chiat mai chu a hlau hle a ti chuan Elisin Balthazar chu lam tu la chuan kai phain lam chu an thai dun ta ni anuwa chuan Balthazar an Elisi chu anin thleng chuna thla hong ta a Elis in a len lua thut chot lok te po adu ve hle ma se Elisin Balthazar tum te chu shia in alo nar ta zoka ama ero chu a hmangai na awang chuan a beidon san meidonem ni a khwai sen na zong som khomin Elisi kongka chu Balthazar chuin akika Elisi swing kongka chu hongin pona chuan Balthazar chu alo ding reng maya Elisi chu ama chawina omani ti shia in akua a fop ngoi ani zinga chuan thau chuakin zana an khosana sa hle ti chu a shia theya meichia kumsom liral kai trep to chu mi patlei ro zuna chuna wai tan der to in amak angreng viau Balthazaran indate pui tur asom dan la mi tati lo dan thlira ti in Balthazar chu adang dai bi klea thingkunga chuan le kha a thu in ziak tarin feizumina akona zon zela kal turin Elisi chu ashila thut na halo oma chuan topin anmoya chuan MP3 player chu alo oma angai thangal bok chuti mek lai chuan Balthazar chu scooty ping mang ngei chun aron in khal phei ngal boka ti chuan Elisi nen chuan khwa fangin an leng kwal ta ni ama pon Elisi chuan in restaurant changkang tak tak te baka rose parmoi tak tak te po alo mu ve fo to thina ma se tun tuma chuan adana danga mi pa ngai te angin thoveng le eng hel nei mi alovin ammangai tak nen chuan hun an mang dun theani Elisi chuin atna chu ala chel chhun zom zela in zomna diglawa siam chu chhun zom zel chi ani don le don lo chu an soi khom bokani zana chuan Balthazar chuin ro man na lo siam le in Elisi chu in de ta chhuwa poi lo tum le a malam hunata na abai se na anei te chu soinuam po atingang mai Elisi ve thungero chuan aril ru chung rila thu om chu asoi ngal topa Elisi chuan kalau upat huna chuan nang chu ilano pang renganga chu tiang huna chuan kan hlim dun thei rengin iringem ni baka fanu kumriat mi kanei to a chuan kar to pa chau ama nen in hmuna hun kanei the ni keima awanga I that lai hun te ti chia thi ka phallo atia Balthazar chu athoshia chuin abar khei chiang hle ma se a mei chedu tak chu childen dan tur mai a si lova ti chuan anin then tange nge ni Balthazar chu nguile nual tak me
Balthazar chu ngoi le nual tak mai hian in lama chuna hota a nileng leng in atoma chua po achuak vak ngai heklo ama ero chu in then na chuanin Alice te how to pa chu athak dang lama Alice na te abel chian chuan athin rim ta hle atopa topa chuan tlangwala no pangle chelo tak chu an model ni tur chuan adu ta tlat maya an how to pa chuan in Alice le Balthazar te in then chungchang chu engma lo la shevelova ti chuan Alice chu soi thain atna atel velavani chuan aban tir tur thu ashil ta topa Alice chu Balthazar mutu chor kal le ta nge a Alice mela mu chuan a hne na lo le de tur ni anga chuan lo ngai manani ma se Alice in atum ti hlotlin adu na mai chawani ti asia chu anu chuan Balthazar chu thin rim hle in kaloring renga ti na shila atuk mei chu shooting an nei ni turani to a Alice chu in Balthazar chu angak chuak zo talawa afona biaga tumla in atlang thei boxi lo Balthazar chu alawin landon lawani tia soi mai tum chuan an how to pa chu amuta a ma se chu ti mek lai chuan a assistant chu lo thlengin Balthazar chu aom to thule registration vel ati velvek thu hi aron shila Alice chian pakhat chu lo kal le in Balthazar chu an lo chei nu mek boka Balthazar hna chuan Alice chuanin promotion anei theina na aman tangkai mai thu chu ashila thudik takasiat nuwa chuan Balthazar chu soa po ain landu talawa a ompa ngai ang top chuan shooting chu anei ta topani anung chang moilo ema wang chuan thala tu nen po anin hau thin rim pha ta a thin rim takakal mai tuma thin rim takakal mai chu a han tuma chuti lai tak chuan anom na chu tui vek ni in tuya chuan atlata bora Alice chuan ron zui ngal watien ngai dam adila chuta Balthazar chuan Alice chu trong komin ma ni masial takani thule ama khwa angai awang chawa halawbum na te zong po chu asoi chuak ta veka Alice chu adin huna wang chuan engma po soi lovina ngoi ta renga an how to pa po indik lo tak athil ti awang chuan aban ta nge bok nikha chu Balthazar phekhok ti botak chu muchuak lol main nikha chu Balthazar phekhok ti botak chu amuchuak lol maya phekhok mai po chu ngoi rengina en vonga anung lama tang chuan afanu hianin aron kaubok chuta chi chuan Balthazar chu alo mangai hle to ani ti chu a hret chuak veta a ti chuan ama chu inda thama supportin amangai na in kaltang pui tur annon na chu zui zela thlang ta ni ti chuan Balthazar te college lama chuan kalin no pangdang te chuan in Balthazar te classroom thleng chuan an shruaya ti chuan Alice chuan Balthazar amangai zia chu mi zong te hriat tur chuan a puang chuak ta hialani Balthazar an malam hun tura zo chuan amadu thu ngein Alice chuanin Balthazar chu a fopta a chu mangai na ina akentel chu ani mai lovem ni mangai na khura itlulu tani chuan khovel hi ainti chia mangai na khura itlulu tani chuan khovel hi inti chia tir phal ngai su hoisen takin omla ti chuan in chirna nei mi alovin I mangai tanga chuan bai mayang che